in nei zana teo hun man dan lo langin kangin juwa na thodik tak chairman in ashat pui lo lama damdoi atol ruk na te chu a chui thleng to a chuti lai chuan na heiun phone manga kang in juwan lo bia in a hne na heun a omti a shengala thinrim takin a omna hmun a soina lam chu apan ngal bok kangin ju bodyguard ne na chuan heun omna azota tharum tho a she me lo bok kangin ju lawin lan ve ngalin heun chu anin nei san ani awanga a hne na omreng man ani lo tho chu asoya teo chu a thuruk a sha saka wangin angai nep mel viau bok itan thil poimo ka nei thunga ti in heun nen anin kis lai thalak chu a mu a ne tu chan in ti chang takin anui so zui bok an pahnih chawa anin biak nuwa chuan a chui zui reng thu le a du ang a mu ngai lawa wanga engma ti ri lawani thu asoya kangin hanen Hanguk University ya in kaldun chinti ka shalom atile a chan pa abum chu anin aloman chiang bok nen a in ti thei viawa chan chazok chu in ha chan ani thu le ani chu ama zui koi tu ran ang chawa chuan a chwa bok ne so taka atong khum la ya teo lo nui mu chuan alom lo hle teo chuan vole na tur anei that em mai chu asoi chuak ve a chairman shat lawa adam doi tol ruk te chu asoya kangin chu chu anui rei lo hle bok kan pahnia kan thuru ka hian engzokin nge chairman ti thinrima irin ti in athil ti ruk ho afin fian na jive chu a phora thi nge tuna ithil nei chen kha I du tile in kangin ju chu avole chiang hle chuti lain chairman ma a teo chunga kuthak tu chanchin chu report pe ka ni ve me ka mogi jun kango security team pathum na leader ani tia report in Mr. Han Chuan a ming maya leader ani thule kangin ju noya thok ani ti asoi bok chairman Chuan kangin ju thupek wanga ti ani iti na emni ati a Mr. Han Chuan chiang taka soingam lovin ama thuwa ti ani arin lo thu chu asoya chairman Chuan amitin a mu a abengin a shat ngei ani lo chuan soi chuak lo turin a shil bok teo te lo lang le in kangin ju chuan a thuruk zong zong a sha chu a thinrim pui hle musit takin a chong khum le a engma lo mai ani zia tile a aya na heun chu engma ani lo zia soin anin kis lai thala ka nei chu a phor bela I mei chia hi anung chunga ka phum na mun zoni du emati in poisak nei lo mel zet chuan avaw non le teo po chuan heun ti na chu phal lovin ti thinrim bel atum bik lawa kangin ju chuan a ma a ching chi turin a shila teo alaka atlom chan ti asha ta wangin a in luling le to hle a heun ti nat aya ching chi thlang tu teo chu anui zat hle bok iche dan chwa min ne hle mai I mangai ni kha ti in adeu so kwal phota athalak a phor ho halani nu chuan zule dam doile nula nen talin annuam ti ang chuan an oma teo chu rui nei ti sha takin a har chang to lo hle kangin ju ten an fiam lai te chuan in ti har tum ma se a theilawa a topa chuan ni khoshelovin a om tangi nge bok episode masatop na alet le in teo chu zanlama engma shelova a omla yin zinga chuan akyang omte athat ni om takin alo oma ama ngei po chuan engma asha chwa theilo wangin ati ani nge yemti po chu a shelawa kangin ju thi thu chu a chung te ho shil sha ta omhlomin kangsyang ju chu a secretary in a shela a unau pa ni in unau dik tak an ni lawbok in ngai na lo viang ma se tha ani thu a sha ta ka chuan a chong ve hle kangin ju nupui jisian pu ti thei nei lovin a in re taka chuan a chap zoi zoya hui ju po in sheve in kangin ju thin a in teo in ro na chuan a ril ru chu a ti nat mel zoka public tv changa chanchin thar puana a heun chuan sha in oi har sa a ti hle in ha an
parking lota a thla hnuwa kalle moi tum chu a chela a tak takani a ring lo ve ema zot in ha chuan teo an chutianga ti lo tur thu soin hadam taka om turin a shela thu chiang ka sha thuna ka lo let le ang teo nen ber kan in tlang don nya ti in a kal sana in ha chuan hun thol a nei ve le chairman in a thu pek te chu angai to a chairman chuan teo in nam noina lam chu kango group nen a soi somani lo na tura ma la turin a shila teo ani na le na tho china te chuan a ril ru sorbing tura shilin he thil hi kan ne na changa I chance mu na nung bera I siam lo ka bai se ti in a vau zui bok teo chu officer nen in chu chelin officer chuan a zo na zo te a sha jeng lo thuwa a chan je lawang chuan I sha jeng lo na khan a chan thei don lo che twal that tuwa rin hlel ini mek hi ti in Royal Suita mi pathum chia lu ta nom thu chu chiang takin a soya teo heroin chiang taka a soi mai thai chu a oi ve law kango group kal mang sha chiang tu ani awangin Royal Suita chuan CCTV engma omlo ti a sha a chu mai ba ka kango chung ko member lo lu phal ani lo boka kango chuan ama chiang taka an pu ngot na tur chu niang na nei ve ma se thil thlenga shat lo miawa wangin ti thei a nei pha lem lawa officer ne na teo medical record an run pek chuan athisena cocaine an mu thu a soya teo chuan a in tura kangin juan a pol lai te ngai to in heun wang chawin a ina kangin ju te chuan an noi zat hle bok chutiang chuni ma se teo chuan a poimo china engma a she chuang lova officer chuan abana syringe man na nu ma chu mu in teo chu thudik soi turin ati ve bok in soi fia theina tur pakhat ma anei lo ba ka engkim mai chuan twal thatu ani na ako veka wangin lok apa khung ri ani a asha na te man tumin zan ma salama thil thleng te angai to na sa hle tunge thanga o tir tu niyang ti in aril ru aseng na sa hle bok chanchin thar lama twal thana chungchang puan chu heun suana enve renga teo thil ti ani a ring thei tlat law chairman po in lo enve in ha ne na thu a pe chung po a media lamin an puang zar vek mai chu alom lo hle in ha chu a be zui bok in ha chuan lamdang siam tur nei lovin media lamte aven man lawa wang chuan ngai damadi la chairman ina a thin rim na asoi te chu ngai thla in ngai damadi le ringo chin chairman ne ro in ngai damadi la wangin aril ru chu a thlak pha law thil thleng hi chung lama changa thleng alo ni zok lo mu ti in chairman chuan namnul mel tak chuan a soya felfai takati ka do chin tinok tu chuan amo phurna ani anga athen faile nge ka be se nangma tan po ka thu soi ang chia zelin ti to ang che amma a ka thil soi kha a hlotlin nga li du lo chuan ati a heun chuan in ha ho hun lo ngak rengin in ha chuan zanja e to em azota in ha zo na po chang lo chuan chanchin tharkal tlanga teo chu kango ne na inzom na nei anga soi ani lo nan ma an la ti a sha thiama engwanga ti nge ani a zo la yin in ha chuan e tur siam saka du em alo zot ve boka in ha zo na po ngai ven lovin teo chu an chan chatakani awangin midangin chu tianga thu an ti tlu ni po in adau dal lo chu a chana zot le in ha chuan an pani chuan kang chung komi an ni to awangin engkima kango group da poimo chu an ti turani thu asoya heun chuan ami sha chin na an lo thu chu alo soi ve bok in ha chuan ama ti thin rim zonga khosalo turin ashila akal san zui bok teo chu Seoul Eastern District Court a shwani in chuta chuan kang inju wa boral zana an ma ni nai ber tu mogin chun chu athil mule sha te soi tu ra kau ani a mogi chun chuan club changa hotel party nei chun zom ru tu chu teo ani thule amu ta chat vyau thu asoya thu anzo bel heroin a sha chin a zo thu asoi thunga ma se twal thana thlen ma da ya teo an a ne na thumak deu asoi tho chu asoi le a
teo an kangin ju ne na alaka athil ti te arut lel ngei tur thu a soi chu soi chongin teo chu engti kong ma atal chuak theilo turin athu soi chang te chuan twal thatu wa chuan apu vek bok sela teo khung ani nuwa kau chwale ani a ama mu tum tu chu tu dang ni lovin in ha ani bok in ha chuan ingai dam dil na nga thlatura lokal kani lauti in athil ti chia to zong zong te atun din le tur thu asoya teo chu a huat mel viau bok teo an ka ti lo ni lo ta se ati na po chuan in ha chu ati dang lam phalo an tum le du thu sam te ti sukuk tu ani angin a huat mel le ringota teo chuan an thil tum te ti hlotlin an tum na konga lo cham tir tu ani awangin a in thiam lo hle bok ma se heta om kani chung chuan ngai dam dil tlak kani lo ati a in ha chuan anin mu top na turata na lo kalani thu soin a chwa san ngal a sel lam apan la chuan in ha dan chu a ngai to a in ha khan engwanga ti nge ani a zo mi lo awangin diklo om chu a she chho chana in ha amirin em chuan alo bum reng ti chu a she chuak ve chau bok child nei voi ni na chuan tewa thisena damdoi mu chung chang chu khelani a moji gun bok chu thu she tu ni le in damdoi chung changa chuan teo nen anin sha that vak lo awangin a shat pui lo thu chu a soya chairman po in mogi jun chu thu she tu a man zelani ti sha in a chung chang chhui turin thu chu a pe a chu mai ba ka engwanga injunan teo tha tum nge ani ti le teo an afapa atha chan zong chuak turin thu chu a pe bok teo chuan achunga thil thleng te chu la she thiam thei lovin engma a engai lova gel tang te exer la a an kal kwal lai chuan a taksa chuan zo lovin ni sa hnuaya chuan a che buai hle twal thana thlensan ami thla a chang lo takin lo lang le thinin a taksa a damdoi na tho ti awang khan a mu chhun po a fia lem lo ma se angai to na seng lui zelin in chunga khan an pathum ba ka mi pa pakhata omve ti chu angai to chuak thaya a taksa chak lo ema wang chuan ni khoshilovina omzui bok a harle chuan jail chunga nursing room a lo omin midang mu turan om lowa doctor dokana telephone na mu chuan apan ngala aban fel chautia doctor lo lutin a thonwa mem a lo zot ani po in phone chu ada chazuya doctor chuan beiseina anei theinan ataksa enkol thatura ti in vitamin apek thu asoya doctor ne na zona azo theiam ate la yin doctor chuan phone chu aman thei thu ashil kangin ju kha min tha saka nga yin hei hi kati sak thei chuna chengai ro ati boka teo po in phone number met ngalin ami biak tum masa chu abetlang theilawa heu na kole ro chuan alo changa heun chuan teo ani ti ashat vele in ha mu hil ti har lau se chuan phone chu a chwa puya kangin ju athat nge yem azo zui bok teo chuan atha ani nge nilau azon chwa tur thu asoya heu nin pui theina che ka neim ati lai chuan duty alo thlena wangin ada wat doctor omve wangin police pa chuan engtin ma chuan ati lova ma se an sel lam an pan lai chuan ka thil mu kha ka zeb don chuan thil min ti sak ve nga yang ati a teo chu angoi reng thung teo kut pha chuan Hanwell Bank ti le number chu azak mol mola aka hup na man chu an pahni ta na thil har sa ani don lo thu a soibok ngwangi lo langin a omna masa a chwa san to a teo man ani chungchanga chui zui ve ani lo na na in thiar fi hli mani ama mutura hewu na local chuan tewan atir thu asoya teo chungchanga in ratum lo thu asoi ngal bok engma ka soi ma po in mo hewu nin ati po chuan engma isoi ma po in ka nya sa ni ro se poisa be khat min pe don po ni se ati sana heu nin kangin ju thi na a in rolem a zo ero chuan ka in rol thu asoyem ni ati a heun chuan min lo nar ni chuan chutianga soi tur chuan min ti ati le
Teo nen anin biak le nu in Teo chuan chutianga soitur chuan ati a aman alo sha thiam mayang ati bok he hun chuan Teo wan a thil boy pui to te chu thil ho mai mai le a pui tlin lo tur ani ngai lo thu a soya ani chuan va mu mai la Gwanggilan ati chuan I pui na amamo thu a soye he hun bok chuan ati a Gwanggil chuan chutiang vela inrol le chu aning hle to he hun ni ne regular room manglo turin le record tani china wanga film khur tura acha te chuan a thina rim dai to zo ka Teo din hmuna lwa to awangin a tho thin zong zong te chu a tho a chul to a meeting an kai shwai dan te chu Teo a hnuai thok chin te an ni angin an te chip char hle ani chuan chutiang chu chul ti ve lovin an mi boy pui ber te a chuan bur cha zel turin thu chu a pe bok Teo chuan phone mang tura in rem siam na nei pui to awangin a mang zel theya he hun chuan ati turte ati to thole akal zel dan tur chu alo zot Teo chuan malam apan zel don ti in atum pho chuan konga mu arin thu asoya he hun chuan arin tla thu chu alo soi ve bok Doctor omna room ani angin jip khai hun chung chau phone man nan hun manga doctor chuan a vel bok Teo nen anin biak zo nuwa alu tur chu kong kabula in ha alo ding renga a pen top chot ilodin na arei tuem ati chuan a thlen ve chau thu a soya he hun chuan in bwal fa ya chol ha dam tura shilin kalsan mai atuma in ha chuan lo chelin a kwa zui ngal akyanga a tlema wangte le akyanga ha dam taka tura a siam ngai lo wangte chuan thu pha a choya tuna hi chuan imi nemna kamamo ber ti in a mangai thu chu a shil bok heu ne ro in engtin ma chang lovin a dan chu alo do to pa Teo chu a lawyer local thu shila shwai chwa ani a ama lo ngak tu ero Gwanggil ani thung Gwanggil chuan a Korean minglem chu alo soya min mu awanga limveu tura ka ngai lo che ma se lom thu me shil ve tal la helai lo thleng tur hian ka beina sa asin ati a Teo ero chuan helai local tur hian ka soi thai che inga ya alo ti thung kha min lo lom ve dan chu ani sia ti in Gwanggil chuan a man mo viawani po in tu ma a hne na tir to lo turin a shila abikin khanu kha I chan lo ni po ni se kango chung ko singa mi ani to ati zui bok tun bak hi in muto lawang ti ya a thau chu Teo chuan ati ding le ama vo na tur ala nei thu a soi boka min tha don ti na emni Gwanggilan ati lai chuan chu turin ati a du than tur dang nei lo chu a chu le tange nge bok Teo ne na adu a zo chuan mogi jun chung chang chui turin ati a twal thana thlenza na ama ni lo an nai tak om ani wangin a chan chin engkim shevek turin a cha bok man mo turin le hunanga lo thu a soi nu chuan akal san masa zo ka Gwanggil chuan chutianga ti tur a nei le chu aning hle to Teo an vona tur nei miawa wangin a computer akal san tak te chu a thu chil le a mogi chun chu a chui chiang ngal bok in ha lo langin a phone call don chu a changa mogi chun lo ni in alandana chuan in ha chuan Teo a boina a chuan in rol na a nei ni nge in a shiat Teo korta a in lan le chuan twal thatu ni angai thei tura engkimin ama an ko veka wang chuan thiam lo chantira ni ta a kortin thu to pasiam nu chuan thin rim takin ati ani lo thu chu a soi ve bok chu bak soi thei a nei lo thung police te chuan poi khoilo nan an dang wata chuti lain in ha ero atumati hlotling ti sha takin alo langa Teo da chhatani tur chu a hlim hmel hle bok